ZRM channel kan lo lom le che kum zabit chom pakwana lam atop lam ni in Vietnam lama chuan boruak anom hle kum som palia upa ziaun chuan anun nani ro pui berte ziang mi chu mang me ka pahau satak kum somli panga upa pasala nein anu pui pathumna ania Mauthar hruaina tur abi ka long siama chuan chuangin tui fim chu zoi muangin a kut chuan a veya lui tui chu dam diai ma se a loina tur chinchang engma a hriat lo wang chuan a zam nu hle a hmel po ang ngui ve ngui ani a loina tur a va thlen chuan an chhung ko chu ama hmuak tur chuan an lo om thapa hun ser chu kaldan phungpa ngaya an kalpuya wang chuan a thoveng huaya zak tak chunga dak chhuakin a chhevel te chu a hanen kwala an roi thena hmuna chuan mipui an tamin an hlim tlang hle mo nei tupa le principal nupui mo zinga u ber chuan mi khol te chu an lo lomin chibayan buk zela anupui panhina ve thum chu sangin a hmel tha hle in neina ti hlimom le zual turin zain a lo oya azai omoi tak chu a hadamin ngai thak anuam hle ziaun thinlunga chuan ngai nat na le ngai san na alo thang halin azam na zong chu bo vek ti turani zan alo thlen chuan ziaun nu panun la the thiam lo em chuan asam chu phelin khuma chuan amun na pa mo nei tu nen chuan zan chu mangdunin ziaun chuan nula thiang hlima tanga nutling ni na kong chu azo tana atuka chuan puanwara nula thiang hlim thikai chu langsar takin tualaya chuan an zara an chhum kwa chu thiang hlim takin azom ti atar lang ani bong no nei lai mu nom ti taka en zo nu chuan an chhum kwa mi zong chu an thu howa an ti te chu alo ngai thla ve renga an ngen na sang te chu an chhung kwa upa ber thunei tu ber kumsom sari mi chuan alo rel fel sak zela monu pahni na chuan an nan vula tanga poisa lo lu chu mei che ho thum no thar leina na man ni se tin rutna alo siama ma se chung ko lu ber chuan atu te zinga mi pafa om chun du thu sam chu ti hlotin saka thlang ta zoka adu thu sam chu sakor thar ne leini monu pahni na chuan ngin na dang siam ngam to hau lo mi pa fa nei lova mei se pathum anei wang chuan chung kwa a adin mun chu hre chiangin afanu te po engma soi chun jom lo turin atia monu upa ber chuan rem changa lavatin shana po nupui nei hun ve don tarenga anupui nei na turin sum kan khol ve hun toni atia chung ko lu ber chuan alo pom hle chu thu a hriat rual chuan shana mela chuan mak ti na le zamna alo lang ngala athil mu te le an chia lo te ati puina tangin ziaun chuan an chung ko din hun le kalphung chu a che thiam ve tana mi pa fa shin ngei du na chu athin lunga chuan alo pianga tlailama chuan mo pathum te chu thu khomin an ti howa mo pahni te chuan rem changa lain ziaun chu mi pati hlim dan le ti lom dan chu an zir tira mo nu pahni na phei chuan ati dan tur chu en tira in nei zana na bak ator lo wang chuan zeun chuan hriat achak zekin an soi chung chu a khideu renga zeun le monu pahni na fanu te pahni ziau lian le aksian te nen chuan anin kom ngain an samte anin ton sakin anin fiam ho thina nikhat chu mo te len fa te chu tuina in fiam kwal vela tuiluang te le triau chhum kara an sam dum sei zen te le an vun war moi takte chuan an nun ngui takara hun du om hriat tlak aron par chhuak puya aksian chuan haw moi tak chuan lui kama pangpar moi te takte chu beladona nin chu pangpar eng moi em chu tu hlawm tak alo niang hian he nun pon lama moi tak mu phak lo lama ero chuan tuar thei lo khopa beidon thak le ngui alo tia ziaun po chu hun rei lo te a lo rain adul po apuar lian hle mo nu upa ber chuan ziaun raya wang chuna din hmuna der thong hian in sia chung ko lu ber
asuk fai lai chuan hun rem changa mangin ziawun chu du sak bik dutuk lo turin atia ziawlin chu ziawun luah huna puilo tur atin ziawlin ompui ni lo athupek thei mei ni lo atia chumi pialama ziawlin chu pasal nei rual ani trep to chung ko dang mo ani thuai don tia shila zanlaya ziawun in thiar tura tho chuan monu panhina in chei taka chuak chu alo hmuwa mak ati em awang chuan aruk chuan a zui ve a monu pahnihna mi padang nen nuam an chen lai chu awa hmuin an hlim thawm tu chu angai thlareng a chiang taka a hanen chuan ami pa chu shana lo ni reng ti hmuwa makati lutuk chung chuan a hosan le ta deya a pasal bula chuan vazal le in ziawun chuan an inami te chu an uire na sa ti a hre thiam ngala atuk chu nia sain lum hle a chialo mi pa le hmeichhia chu an lo uire awangin hrem an nia ma se an hrem na tor chu ai nang lo em a apasalin ami pa zok chu awok nu chuan thil chu pa ngai na kal le me ma se chialo hmeichhia pasal nei lo warai chu alu zia kol sak ni in dam chunga nana tang tura ti ani ziawun chuan tumlo dewin a pasal le monu paber chu lawin heng rial a hmuin fa paile tur chuan monu upaber chu upadeu to ma se an chung kwa din hun so nge turin ataksa chu tur huamin fa panei le atum tanga a hnu chuan arai ta nge a ziawun pon an chung ko kaldan phunga hriat hnu chuan fapa nei ngei tur chuan pathian a dil ta chara an holama chuan ziawlin le auzin chuan ti duna hmeichhe naupang chuan an chung kwa ani nerna chu hremia lova monu upaber an ngai san em awang chuan ama chunga le a fapa chunga thil thleng tur chuan hre thiam lo em a engma an soingam lo wang chuan an nui liam ve le ta ringota shana po chu nupui nei tura ti lui alo ni ve ta renga monu upaber chu lo tlanin aron benga a fapa chu zilin lung chetaka atap chu atang ne ma a beitir na pa shana chu la phun charin a hmel po ka hriat lo chu nupuya ka nei theilowang atinwa noa a fapa chu hnimbak ti thei reng a nei si lo apa nen pon anin nei na chu an voi khatin huna ani ti a hrila shana po chu lungai taka waina in hnuah chuan monu pahnihna pindana vakalin engtiang chin nge angai ve avazota monu pahnihna chuan makati hle a nun pa ngai tak man adu thu alo hril khongai na tlacham taka a hnar hnu chuan tukver chu a khar khuma shana be seina chu a pei bo sak ta ni monu paber chu au patto em awang chuan a fapai chu a chiata ziawunin alo hriat chuan ama indemin arilu an hle a atong traina wanga angai ani monu pahnihna chuan a thei topa lo hnem atuma i thiam lo ani reng lo atia ziawini po chuan a thiam lo anga ngai ta bik lo ani engma ti thei si lo chu shana po chu nupui nei chu arem ti ve ta a an ruam man nga in nein ani nei chana chuan linglui ziawun ai po no pang dei chuan chet lam sain amo kor chu muang chang ina phela ma se shana chuan chu tiang lilu aput lo thu le chu tiang soito lo turin na nge na monu panhina ti lo chu a thin lunga midang anom thei lo wangani chuti lai mek chuan ziawun po chu monu panhina chuan lo en kolin ziawun chuan a chunga alom ziate a soimol mola shana chu arilu nai na dam thei thlot lo wangin apa hnena chuan in then angen ta topa a fapa nei chhun ngen na a hnial thei thlot lo wang chuan a dil na chu a pom sakta a linglui pa hnena chuan thudik zong va soin a rul le nan aman chu a le thuma an lu le tur thu a soya pui thiam te le nupui pasal zong tu te chu engkim shilin ala thiang hnima wang chuan a pasal nei na tur chu a hong lo wang atia shana pa ngai dan chuan engkim apa ngai le thei aringa ma se linglui pa chu thinnimin a fanu chuan
an chung kwa ti mual pho awang chuan a hau hrepa I ti tu rom chun po I hlen thei lo mo ti na chua san dea a fanu chu lung chhia le riluna taka trapin be sei tur nei to lova a in hriat awang chuan in ti hlum a thlang ta a khovel atana zangai na nei lo chu amang tha ta ni ziaun chuan fa nei a harsat mai baka doctor po alo thleng thei lova adin hmun a der thawng em awang chuan mo nu pa ber chuan a chhar sak ta topa hlawtling takin ziaun po chu naw nei thei pha a ma se a be sei lo takin meiche fa lo hringa chuti lai chuan lingluin anunna ala ti chu a hre le ngala ziaun chuan fanu a hrin pia lama linglui chanchin a hriat chuan a thawng em a linglui ruang an boi som lai chu lo en rengin ziaun chu a hlau thawng hle a fanu hmabak chu a hu phur pui hle a vuina an hman zo nu chuan luilam panin a fanu chu nute tui a pe a chumi zo chuan tur hlawm tak belladonna chu a fanu a pe a luira lama chuan naupang pakhat chuan a sam chu bakche anga lo tanin khuanun atana arwat chu pumpel thei a in ring ani he Vietnamese film The Third Wife chuan Vietnam rama meichhia te din hmun atar lang chiang hle a chi chuan he than tu chu lo top ta ni